thon thong ei nom tak tak he ka channel a hian da ania mizo thon thu chi sang sang ba ka dragon fairy le lalfanu lalfapa ti lam ngai nom ti thi te ta phe chuan mai phal chi ni lo like in lo subscribe vela min lo share sak bok la kalom leang tin kar khata voi thum Saturday Sunday le Wednesday ate karon ti chhuak thin to don ani ti kha min lo share sak don nia kalome thon thong ei nom tak mai kan ngai thale dona ran te chunga khongai na kan lan tir fo hi thani ti min zer tir don ani kan thon thu ngai thak tur hian kan thon thong ei thak tur hi min chu shiro ti ani Japan drama thingtlang khotek takte hian nu pa rin om tu tar ve to tak mai hi an oma ni khat chu putar chuan a huana lei a leta chuti lai chuan ui te var hi lau em in a lo tlan chhia chui te chu anei tu pa an lo pia chi ami chuan ati du da thei em thin hi ania putar te chuan chui te chu a khongai hle maya enkol turin a hona a minga shiro ti a phua a omzia chu avar ti nani shiro chu putar te nu pa chuan an mangai em maya chuwang chuan ui te po chuan angai na em a a thei ang tokin an na tho na po apui ve thina ni chola chu a ena saboka karlova william tak alo ni ta der maya ni kha chu shiro chuan putar chu tlang lama ain zui tira a chip an thlen chuan about ta vak maya leilai tur chuan apu chu atini putar chuan lei chu lai ta arin lo tak main rang ka chak poisa noi lo tle sep mai hi a muta maya lo pia lama paswal tak khan chu chanchin chu lo hria chuan anupui lo hruaya shiro hi min lo ho ti lok teu ti pain ui chu tlang lama hruai chho ve ta khonge rang ka chak chu om ti pain avau chiam maya lau tak chung shiro chuan amei a khup zula ni swal pa chuan heta hi ni hi ti pain lei chu alai ta ma se rang ka chak ni lovin nom nok mai alo om trau maya athin urlu tuk chuan shiro chu atilum ta der maya shiro thi thu an thria chuan pitar le putar te chu an ru an na hle maya a phum na tur khan lai an rel ta an phum zo chuan an thlan chunga chuan thlai pakhat hi a ron triaka atuka chuan thingkung lian tak mai alo ni ta maya putar chuan shiro khan bu chang hem min atui ti thrin zia te kha o atia ti chuan a thana wada a rel ruk ta ni thlan chunga thingkung zar chu sa thlain sum asiama ti chuan anupui nen chuan bu chang chu an siam ta putarin suma bu a han den te chu rang ka chaka an lo chang ta zel maya he thu lo hria thian a then om pa buk chu lo kal le ta in sum kha min lo pe te u ti in aron chu sak le ta in a thlen chuan bu chang chu an han siam ve don ta chutia bu an den chuan rang ka chak ni lovin leiduma alo chang ta zel maya enge ni omzia ti in chu pa chu athin urlu tuk chuan chu sum chu a chek cheta vek maya sum chia chu meya chuan halral ta veka putarin lo hria chuan poi ati ema mewap chu arut khoma bura da thain an ina a hon ta ni anupui hnara chuan heng mewap hi kan lawa son the darang miang shiro du bu bului kan ching don nia atia ti chuan mewap chu an the ta thli alo thoa mewap chu aron chem lenga thingkung thi to hian avaleng phei ta ni mak tak main chu thingkung thi to chu cherry kung alo nia aron nung lein a powerful ta chuk maya lom em putar chuan mewap chu thingkung dang thi to howa chuan a the ta zela an zawai mai chuan lo nung lein an ron powerful vele ta chuk maya he thu hi an khwami te chuan an lo hredar ta lalpa beng hian alo thleng ta lalpa chuan chu pa chu ron thruai turin thu a peta ni putar chu mewap bur len chuan lalpa hnena chuan ron hruai ta
lalpa ma chuan tuna thingkung hi alo par le ang ti pa in amei wap chu an bul hnaya thingkung thi to chuan a han the a cheri parvar alo vul ta chuk maya lalpa chuan ro pui ati in a hlim em maya iti thahle mai japan rama pangpar ti vul tu ro pui berini hi lomban I munge yang atia chuti lai chuan paduam takha alo tlana meiwa bang te kha aron keng ve boka ngoi lokte japan rama pangpar ti vul tu ro pui ber chu kania lom ti pain amei wap chu a han vor vea thingkunga tlatalo chuan lalpa mi ta le atnara chuan an thok lut ta lalpa thing chu urta he maya tan ina akhum ta dai mai ni chu kha zong kha ani thon thu nei lom tu do thak re in du chuan in atnoya khan notification bell khawma dar lem kha han met kyo me ula aron ribal bal thinanga thon thu tharlam ngai thak tur in murang mai don tinani chu